ole ngai thatu te chi bai le ve ku le man lai hian fairy pahni te hi magic nautung kengin khovel lampanin an kal du na chu an magic nautung ken chu khovel mishing te chinga thinlung thiang hlim tak mai nei tu ril rungil nei tak chu nautung phu ngei tu hne na chuan lan an tumani fairy pakhat zawk chuan a thian nu hne na chuan he magic nautung phu ngei tu hi mishing te chinga chuan kan song hu thei kher do ne mun le ti in a han soya pakhat zawk chuan lungai ngal mai te chu thian nu chu tiang mi chu kan hmu theina tur mun dik tak chu kan na thleng lo mai chawani hi en te khu ta khu na khu han en chiang ve te kan mi zon chu ama khu lo ni mial mai the sin ti pa in nuai lam chu azuk ko ka an mei chenau pang mu chu pikji ni in mei chenau pang fel le ngil nei tak mai hi ani rewa midang te tan pui le thil han pek vel te chu anuam ti zong tak mai hi ani a chu wang chuan pikji chu ran sa te le mishing te pui in an ngai na em vekani pikji che vel chu fairy pahni te chuan an lo en thli thlai renga pakhat zawk chuan a thian nu hne na chuan khu mei chenau pang hne na khuan kan magic nautung hi pek ngal mai i du deu ti na em ni ama khu zir chiang ma cha in han en thli thlai ve deu photila a thalong mo ati a pakhat zawk chuan ole chu thangwa ting ka ring ama khu zuin han zir chiang zel photila ti chuan kan thil hriat du le kan rin hlel na te chu kan fia thei mai do na lom alo ti vel le a pikji chuan a bela tuite a thal kha hnuwa chuan anin lampanin a hong le ta a chung lama chuan fairy pahni te chuan lo en thla in an lo zui ru reng ani ti chu a she reng lawani pikji chuan a ho konga chuan pitar te pakhat thingkung henga chauhmel em mai lo thu hi awa muta a chu pitar chu atui hal hle ni ti a ria chuan abula chuan awakal phei wata atui ken chu pitar te chu intirin atui hal na te chu ati re sakta ni pikji in atui choi sa phal taka intir wang chuan pitar te chu pikji chunga chuan alom em a i chunga hian kalom hle mai nula tereute ingil ne na wang hian pathianin mal som zel chero se ati a pitar te tui a intir zo hnuwa chuan pikji chuan atui bel chu choin anin lampanin akal le ta ni chunglama tang chuan fairy pahni te chuan pikji chevel chu lo enin athil ti te chuan an ril ru a hne em a ma che la en thlak le ri deu chu an pahni chuan an du ve a pakhat zawk chuan pikji khuan tu na chuan midang tu ma atui khu a intir du to in ka ring lawani a chan chu a intir le ni chuan ama in tur po aum to lo mai do na chin ti in a han soya pakhat zawk chuan ni isoi dik mai the ani engpo chu ni che i han enzel phot mayang miang alo ti a an pahni chuan pikji chu an zui le ta zelani pikji chuan anin lampana a homek na konga chuan a ril ru khoi em tu thil hi atong le ta a uinau te chaw taka lokal nang mai tui hal mel em mai chu mu in akal san le thei talawa uinau te bula chuan tlan phein amal chunga chuan a han pom kanga atui choi sa te chu intir le in uinau te chu alo har thale ta a pikjin ne na chuan lom thu soi ve ni om tak mai hian nim em mai in azwang tar mai ani fairy pakhat zawk chuan a thian nu hne na chuan tu na chuan iril rum hin thei to do nem nge thil dang mu le ila be se cheu don ti in a han zota fairy chuan ole tu na chuan thil dang mu le zela tulna ka she to bik lave khu me cheno pangte khuan me cheno pang fel le ril ru thiang him takani ti chu chiang takin alan ti reng to ni tu na chuan he magic nautung hi a hne na kan hlan a hun to in ka sia ti te le kan ti tur te chu i han ti le zel photiang miang alo ti a chu tiang chuan fairy pahni te chuan an magic nautung ken chu
Pigzi hne na hlan chu an rem ti tlang ta a Pigzi bula chuan thlok thlain ama chuan an zuk in lan ta ni Pigzi in feri pahnih te a han hmu thu chuan atira chuan a hlawin tlan chiat mai a han tuma ma che feri te chuan thataka thilom zia lo hril fe in an hla om lo zia te an lo hrila Magic naudung chu a phutu nge hne na petura local an ni thu le ama chu pek an du thu te a hne na chuan an han soya ti chuan Magic naudung chu phur le hlim takin Pigzi kuta chuan an petani Pigzi chuan Magic naudung chu lo la in makti hmel em mai hian Magic naudung mu ti in a han soya Feri pakhat zawk chuan o ni e Magic naudung ani hi he naudung hi naudung naran mai ani lawa Magic thil ti thena ani ani chuan nangma hian ipu ange in kol turing kan du che ni tuna khan itui bel ruak kha han en le te engtin nge lo om tak ishe chak lapem ni ati a Pigzi in atui choi bel chu a han en chuan midang te na lo sem nual to ma sela tuite chu ama in alo in ti khat le vek to mai hi alo ni a chu Pigzi chuan makati em a Feri pakhat zawk chuan Pigzi hne na chuan Pigzi he Magic naudung hian ingil nei na wanga midang te itan puina konga alo thlop ve je lang chenga thil tha itina konga te chuan lo tan pui che in dik takin alo ti ve zel don ani itan le midang te tan po hlimna a thlen je lang chuan I thian rin om tak ang ni in englai po ikianga omin a thlop lat reng thin don che ni ati a Pigzi chuan chu Magic naudung chu enin a tha zonga thil ti theina ne te chu ngai tua in a hlimpui em a Feri te po chu alo ngai tua chang to lawa a han hoi chua le chuan Feri pahnih te chu abula chuan lo om to lovin an lo kalbo le dai man to ni Pigzi chuan Feri te chu hmu le tumin abul vel te chu a han en kwal vela ma che khoya ma chuan Feri te chu hmu tur an lo om to lawa Makti le shil hai taka omlai chuan odam dap mai hian ama chu aron beta a abula chuan mi tu ma anom boxi lawa wang chuan Pigzi chuan makati em a ma che reilo te a chuan ama ron betu chu a Magic naudung ken chu ni ti a re chuak ta ni Magic naudung chuan Pigzi hne na chuan Pigzi chibai le tu na chuan Feri te chu an kal le to ni chu wangin keini po in lampanin ho ve toila thalo mo alo ti a Pigzi chuan ole isoi dike tuna chuan in thar chu ka hmu tir tuang che alo ti ve a Magic naudung chuan ole ka hak lel to te mai ania chu wangin ikal wat te ang ti pa in Pigzi chu a han thlo hwal vel chunga ti chuan a Magic naudung thar nen chuan Pigzi chu hlim em in anin lampan chuan akal le ta ni Pigzi in anin a thlen chuan anu le pa chuan hlim takin an lo loma Pigzi chuan an hne na chuan Magic naudung chu entirin thil ti theina nei thu te chu a han shil ve a amai ro chu anu le pa te chuan atak nge ya a thil ti theina te chu an hmu ma lo chuan Magic naudung in thil ti theina anei tak chu an lo ring chia lawani chu the thiamin Magic naudung chuan Pigzi nu le pa ma chuan a thil ti theina te chu a han lan tir ta vela ama chu che chon velin mun phia ala a in chung te chu hol vain in chung mun tin reng mai chu fel em mai in arem ta thar mai ani ti chuan chumi hnuwa chuan ama tang chuan thingpui tui hnai em mai chu thli chuak le in Pigzi nu le pa chu a han pe zui le boka Pigzi nu le pa chuan chu Magic naudung chu an hlimpuin mak anti em a chumi ni tang chuan Magic naudung chu an chung ko member thar anga an ngai ve ta ni chu Magic naudung chuan Pigzi le anu le pa te nun dan chu a thlak danglam ta veka Magic thil ti theina ane miaw wang chuan a Magic thil ti theina mang chuan
ei tur tui nai tak mai te pe in thil tha chi tin reng te chu a hlui reng mai ani chu mai po chu alani lawa pikji chuan magic no tung thil ti thei tak mai ane chu amale an chung ko bik tan chawa mang lovin an khomi puite tan po chuan thil tha tin reng ti sakin an khopum pui nun dan po chu a thlak dang lam sak ta vek mai ani magic no tung chuan thil ti thei na na satak mai aneya ei tur chi sang sang tui nai tak mai te chu asiam reng maya chung ei tur te chu pikji chuan an khomi mi re thei te le adu piang hne na chuan asem chuak vele zel thin ani ei tur te chu an sem fe nuwa po chuan abang noi te alatam em le zela chung abang noi te chu pikji le khomi te chuan bazara te kalpuin an vashal vele thina an sumlak lu po alo pun pha vele ta zelani hun chu local zelin pikji po chu alo thang lian ve zela tuna chuan nula puitlinga chiar thei alo ni ve ta a fel mai ba ka chuan a mel chu a tha em boka chu wang chuan an khomi zong te chuan pikji chu mu noma an ti in an ngai na em vekani nula alo ni ve nuwa po chuan pikji chu ala felin alangil nei em renga mire thei jok te tan pui te ama mamo tu te ta na in pek te chu englai po a anwam ti ber chu ala ni renga ni pikji le magic no tunga wang chuan pikji de khwa chuan mi sia ta hlo in an lo ming thang ta em a mun tin renga tang chuan pikji de khwa chuan chan pui na dil tur le an mamo te thlen turin an local ta huai hloma pikji le an khomi te chuan chungmi te chu thata ka lo dong chungin ei tur te chu an lo pe ve zela magic no tungina ati chua ei tur te le sup tui tak te chuan an tui mai ba ka chuan nat na te ti dam theina alo nei le zel bokani ni khat chu ni dang zong ai po in an khwa chuan mi khwal an nga zual em a chu wang chuan magic no tungin ei tur a chiam chua sa te chu a zodon tamaya chu wangin khomi te chu anjil ru abuai ta hle maya chu thu chu pikji hne na shil turin papakhat chu pikji hne na chuan avakala pikji tuna chuan ei tur te le sup te chu an zo lek to ni kan ei tur pek ngak mitam tak an la intlar put mai boxi engtin nge kan ti ta kang ati a pikji chu a han ngoi deuh wanga ei tur om to lawani ti alo sha ve le chuan magic no tung chu in chunga chang chuan rang takin a thlok chuak ngala bel ruwa ka te chuan ei tur le sup tui nai tak mai te chu mit khap kar lek chungin alo da khat le vek to mai ani pikji chuan in chunga chang chuan magic no tungin in tur le ei tur tui tak a chiam rim te chu alo shia a papakhat ne na chuan tuna chuan po na wakalin wasem le to ro le bel khatin ei tur le in tur tam tak aum le to ni ati a chupa churang takin pon lama chuan akal chuak le ngal wata bel te chu a han en chuan pikji in a chu ang nge chuan in tur le ei tur te chu an lo khat le vek to ni ni khat chu an chen omlal ramalal fapa lano pang tak mai lal fapa nowa chu pikji te khwa chuan asipai te shuain an local ve a pikji te khoro pui zia le thil ti theina na satak mai an nei thu te chu an lo shiat ve wangin atak nge ani le ni lo fia turin pikji te khwa chuan an local ani ti chuan lal papa chu pikji ten ei tur an siam na hmuna chuan vakal ve in amit nge chuan pikji te khwa ina an thil ti te chu awa mu ve ta a chung thil zong bulpui chu pikji chu ani ti reilo te a chuan a she thiam ta hal boka pikji mel thatna le angil nei na te midang te ta na ain pek na te chuan ajil ru chu a hne ta em a pikji chu anga event ta hle mai ani ti chuan tlai la malo ni chuan mi te chu an mani in lampan thewin an hodar ta hloma pikji po chu anin lampanin zoi muangin akal ve nak naka
lal fapa noa chuan pikzi chu arukin anunga chuan alo zui ve ngal vata pikzi anin chunga lu velvele chuan an kongka bula chuan vadingin kongka chu ahan ki takar kara pikzi chuan kongka chu arun honga magic no tung po chu thil zia she thiamin phur main alo thlok chuak ve vat boka lal fapa chuan ani nala in thup ri in pikzi nena chuan tlangwal naran ve ang main ain lantira achong kam mil nei tak mai te wang chuan pikzi po chuan chu lal fapa chu alo ngai na ve ngal ma amai ro chu lal fapa tlangwal naran ve ang mai alem changina zo na maktak mai ahan zo vele chuan pikzi chu makti tak mai hian ameng zau ko ka mi ril jam takina ei tura pek chau che i ei duang mu ma se chu enge changkai na enge chu chuan zia nei ti in chu tlangwal chu alo zo ta lal fapa chuan hei hian chan pahni nei ani pakhat na chuan feri den kanu chia an chamti rangin ke hian kumsum ni panga katlin ma lo chuan mi ril jam tak ne na chang chawin ei tur kadung thei don ani chuan apahni le na tan chuan mi puar takina ril jam ne na ei tur pek chu tu tan ma thil har sa animi alawani chu wang chuan midang te ta na khongai na lan tir dan dik tak ni akashia chu ma ni nge ril jam taka chunga ei tur nei lo hne na ei tur pek hi ni chu tiang chuan iti thei donem iti thei don lawani chuan kakal le phut mayange min chan pui thei tu tur midang kalatong vele mana vo in hi engma ei lawa ka ni thumna ni to ni ti in asoita a pikzi chuan nilowe min lo ngak luk te idwang chuan ka ti don nia vo in ba ka naktu ka phu itan chuan cho kalo ngeyange chuan nang in idu to kin ei tu tui nai tak tak te chu ilo ei ve thung don ani ti chuan ilo chak thar le sot mayang ati a chumini tang chuan chu tlangwal chu pikzi te in ko zola chuan thu in pikzi chuan chu tlangwal tan chuan chu anghei chan ta a tlangwal tan chuan ei tur tui nai tak tak mai te chu awa chhop sak thunga chu tiang ani ni aral nuwa chuan lal fapa chuan pikzi te chu akal sana alo hun don ta a pikzi le anu le pa te chuan an lo ngai na man to a chu wangin akal mai tur po chu an uiril rutlang hle ani akal ma chuan lal fapa chuan pikzi chu zona pakhat ahan zod le a khovela hian engthil nge thil ti top chin nei lo min han shil te ti in ahan zota pikzi chu ahanin ngai twa de wangwanga ti chuan lal fapa hne na chuan khovela thil ti top chin nei lo chu mi chunga khongai na lan tir hi ni ti in achang ta a pikzi chana chuan lal fapa ril ru chu ahne le ta ma pikzi le anu le pa hne na chuan ani na dik tak chu tilangin lal fapa ani thu chu asoi chuak ve ta ni ti chuan lal fapa chuan pikzi chu nupuya ta na du thu so yin anu le pa hne na le pikzi hne na chuan anjem ti le ti laute ahan zo ta pikzi le anu le pa te chuan lom takin anjem ti thu an lo shila magic no tung po chu phur maya an bulvela chuan lo thlo kwalin pikzi le lal fapa chu mala alo so ma ti chuan chumi hnu ni re lo te a chuan lal fapa te lal ina chuan pikzi le lal fapa nuwa te in ne na chu ro pui takin an lom ta ni pikzi chuan a magic no tung chu lal ina po chuan ala chom tel ve zela ma che mi zong ten an man changkai theina turin an mani kholama po chuan magic no tung ne na lakal le zel chu ala tum thawani pikzi le a magic no tung lal ina an chen ve tang chuan an lal ram le khomi te chuan na satakin ma an son pha ve le ta a chu wangin mi pui te chu pikzi chunga chuan an lom ma an lal nu thar chu an ngai na in an ngai sang hle ani amai ro chu minister pani te ro chu
Pigzi le a magic nautung chunga chuan an lo lom ve hau lo maya an thu nei na le an thil ti theina te chu Pigzi lo om ve china tang chuan nep ta sut hian an shia a chu wang chuan an lung a oi theilawa an pahnih chuan a ruka in hmu in Pigzi ti chia dan tur chu an ngai tua dun ta ni ti chuan an pahnih chuan ruang man na siam dunin Pigzi chu an lal ram le an nu na tang chuan no chua dan tur an ngai tua ta a lan ne na kalin thiam takin Pigzi chung chang chu thalo takin an soi ta a lal fa pa chuan Pigzi chuan a chunga chuan thil thalo ati du a rin lo thu zoin an thu zoi te chu a oi zong ani lo thu a lo shila ma se minister pani te chuan an thil ti tum chu lo tin nge an tum ru hle ni in alanga lal fa panhe na chuan an thu zoi chu a oi lawani chuan a fiana nen nge ya an nei thu zoin chulai hmuna chuan zui turin an langen le ta zela chutianga an han zui le zel ta ka chuan lalpo chu aril ru abuai ta hle ani chuti lai chuan Pigzi magic nautung chu Pigzi te kholama chuan wakalin mi te hne na e tur te avasem le a Pigzi po chuan mi te hne na e tur le thil dang te semin alo tul ve hle bokani chutia Pigzi le a magic nautung inan omlo chung chuan minister pani te chuan lal fa pa chu Pigzi pindan pakhata chuan an shuaya chu pindan banga chuan an mani ina an lo zia luk Pigzi ziak ni om takalang chu lal fa pa chu an han entira chu ta chuan Pigzi in lal fa pa te lal ram chu aru ka beya manjo manga ne nge atum thu alo in ziak langani chu ta chuan lal fa pa chuan bumani ti reng in shelawin a minister pani swal tak mai te thu soi chu alo oi ve ta a anu pui Pigzi chunga chuan a thin rimin a ril ru ana ema chu wangin engma she chiang lo chuan Pigzi chu lal ina tang chuan no chuakin lalnu ani na po chu a hli sak ta bokani chu chuan lal ram mi pui te chu atilunga in an lalnu chu an ngai ema bang chuan lung chetakin an chap zoi hloma ma se minister pani te ro chuan tifu anin ti in an lo lom em thungani Pigzi po chuan a chunga thil thleng chu a she thiam lovin atwar thiam lo ema engthil ma chu a hlimpuin a tuipui zo to lawa anu le pa te an khomi te le a thian thatak mai magic nautung chen po chuan tu ma chuan an hnem zo mia alawani chuti tak maya Pigzi lungai mel a han mu chuan magic nautung chuan shiomati in chanpui dan tur angai tua ta a ti chuan avoi khatna tan ama chawin ruwa manna asiam ta ni chumi zana chuan Pigzi le anu le pa te tui takan muthil vele chuan magic nautung chu ina tang chuan thlok chuakin lal papa te lal ram lampan chuan akal ta a Pigzi chunga thil diklo takati tu te minister pani ten diklo taka an chakna an lo lom lai chu wa hmu in an mani chu apanding ngala ama chu rap taka insiam danglamin chungmi pani miswal tak mai te chu ati thai chan ta ni minister pakhajok chuan athian pa hne na chuan ente sulai banga chun thil engemo ka mutla ting ka siani ti in laumel tak mai hian a han soya pakhajok chuan iswang tuana mai ani karing zoke ani lo po in imit vai mai te po ani mai the ani ke chuan engthil ma ka mu ve mi a hleinem alo ti a chu thu chu asoi zo man chau ti a chuan magic nautung chu arap the ang bera in siam danglamin an ma chuan arun lang ta thut maya minister pani te chu tham betin a han choi kanga anni pani chuan an lo hlau ema khongain min chwa sha mangche ke hi chuan engma ti swal kanei velawani chu wangin ka thian pa hi idule eila ke hi chu min chwa zale nang che ti in minister pakhajok chuan alo ngen chula pakhat le po chuan khongain min chwa sham ru engma ti swal kan nei hleinem alo ti vele boka magic nautung chuan
lalfa pahne na pikzi chung changa diklo takan thil soi zong te kha dot bek ani thu an buang ni lo chuan an ni chu shem lovin a chua mi adon lo thu a soi ta a soi angan tilawani chuan chumi tuk le zana pu an hne na chuan kala a shem to nge tur thu soin an pani chuan avo betani minister pahni te chuan du thlan tur dang an nei miaw lo wangin magic no tung hne na chuan a soi ang chuan an ti nge tur thu soin an in tiam ve ta ti chuan an pani chuan lalpa pahne na chuan vakal ngalin pikzi chung changa an thil soi zong te chu dot vek ani thu an shil ta ni lalpa pa in thu dik tak a han chia chua chuan a in chirin chung minister pahni te chunga chuan a thin rim em chu wangin an ni chu shem lawa chua atum mi alawa alal rama changa hlataka kalbo turin thu apetani chumin huwa chuan lalfa pa chu pikzi te khoa kalvele ngalin pikzi hne na chuan ngaidam adila lal ina ahne na cheng ve tura le turin angen mola lalfa pa chuan ti chual engma ane lawani ti asya nuwa chuan pikzi po in lalfa pa chu lo ngaidamin lal in lama chuan azui ho vele tani magic no tung po chu pikzi bula chuan cheng chun zom ve zelin athil ti thena te chu mi te chan puinan alamang chun zom zela englai po in mingil nei le midang te chan pui nuam ti em tu pikzi chu aza in atan chuan na atho sakreng thin ani